Mizoram Commercial Vehicle Union in tuialhthei mansang tihniam phuta karle thawhtanni atanga din an tum chu vawiin Chief Minister Pu Lalduhoma le MCVU hruaitute an inbiak hnuah an thulh. Chief Minister Pu Lalduhoma le MCVU hruaitute hi NGOCC hruaitute malak na in vawiin khan Chief Minister pisa a an inbia a hemi hnuah MCVU thuchwain atarlandanin MCVU in an ngen na angin kumin September tha atanga Mizoram tuialhthei manti san chu Chief Minister hian suit na asiam ni in an soya hei baka inkalpo na kong pui chelai Mizoram PWD engkolte chaktaka malakte achiat zual na hmuna sarkarin ma alak na baka company ten hun sang sanga kong an siam te chu chakzoka malaturin Chief Minister hian alo shatir anga tuialhthei mansang chungchang le kong chia siam man motura MCVU in an ngen na te chukar le nilai ni khian cabinet meeting man mo kovin an rel tur thu le an thu chuak lo nga tura Chief Minister in angen na te chu za an ti thu soin Chief Minister ngen na ang hian cabinet thu chuak nga chu an rem ti thu an soya hemi awang hian tuialhthei mansang tihniam phuta kar le thawhtanni atanga lirthei tlan lo an tum chu an thul thu an soya ni heti lai hian MCVU chuan cabinet meeting hi in anlung oina anga an thil phut te ati hlotling lo ani chuan an kalzel dan turan ngai to le don ti an soibok